ka channel la ka lo lom le ve ka cheu voina movie kan en haule tur chu The Con Artist ti ania 2014 na on release ani ji hiak chu mi fing le safe cracker bon tak mai hi ania athil ruk te chu thalin aizon nan ber mang thin ani athil ti engkim chu a hlo tling nge nge thin bok thil hu tam tak aruk to chung po in man emorin hlel adeni ngai lo shim shim ani a movie in tran na chuan ama churon langin mission hi alo nei mek office building ven himna po sang taka hian lut ru in artifact pakhat man tau tak chu ruk chua atum ani safe chu atha in hon po har hle ma se ji hiak tan chuan thil olsam tak ani minute reilo te nuwa hong thei mai in artifact chu aruta a guard po chu abum hne hle ani ma se mun hi ma aom nu chuan ti pal thil thu in artifact man tau tak chu atike pal ta hlo mai a boina to zong zai chu engma lo mai ani pha ta ani ma se ala beidong du chuang lo alem ang tak mai chu design in a ang chi chi in a siam ta a ti chuan a thil siam chu artifact seller ming thang tak bula chuan a kalpui ta ani chu pa chuan an artifact ron ken chu alem ti lo hrengalin anni ne na in sum don ton na chu adu lo thu alo hril ma se mi fing tak ji hiya kan artifact lem a hral to ngai rengem ti chu azot adu phot chuan ji hiya kan olsam takin a hna tho dan kurap tak chu a hailan sak thei ani hei wang hian lei sak mai lo chu ti thei dang anei lo ani ji hiya ka sol kong zo pui chu a thian thatak mai go in ania mechanic bon tak ni in thil hote mangin puak thei thil siam chu a hne so hle ani an ruk to ber na tura ji hiya kan poisa lem siam chu arua manta a thil print chuana siamin poisa not atak ne na in ang tak chu a print chuak theia ma se an poisa lem chu alcohol ina chia vei chuana re vek thei ani an plan chu a that tok lo awangin an pahni chuan pumdang an nei ta a lunglu dora chuan lunglu pakhat dollar million thum man hu chu ruk chua an tum ta ani an thil ti tum chu a khir don hle a chan chu thataka ven ni in CCTV camera po muntina a om ani ta che hian tlei rol pakhat a ming jongbei chu ron lang thu thang vela jongbei ana kopui pakhat chu phat sanin poisa in a hral ani chuti chung po in ji hiak le go in chuan rin an tum ta tho ani achan chu an thil ti tuma a thaber le athiam ber ani wangani sin dot lia chuan ji hiya kan mei che pakhat chu ain det pui chu mei che ming chu in ha ani lemzi athiam tak ani nge thil an aidun lai chuan ji hiya kan athi or chungchang chu azot apa boral to in athi ma a anu chia ani lunglu dora chuan kalin athi or chu atak ani le ni lo chuan enta a chu thi a lunglu om chu dollar million man hu hi alo ni rang mai an hriat lo lai chuan ji hiya kan suitcase chu a thutna sofa hnoya chuan tlo lutin akal santa ani lunglu dor pakhata kal le in lunglu hlutna chu hriat an tum le a hak tu atang chuan chan na ngai bok chu an hrele ani chu dor chu ji hiya kan rok atum kha ania CCTV camera an da na room omzat le guard omzat te chu achin chia vek ani ani to bera chuan an hun nei za tur chu chutin an ruk na puitlin turin minute som chi an nei ani an ruk ni a chuan suitcase ji hiya kan dora nu chia kharon puakin guard ho chu ati boita jongbei po chu che ve ngalin CCTV camera chu a hek ngal ji hiak le go in chu dora an lut ve ngal bok jongbei an alarm system chu off ngal vekin ji hiya kan guard shed mi lo chon safe chu khoi thei don ani anrin ain guard ho chu an ron let ma ta tlat mai ma se go in an motor glass chu tike in a lo ko penga chuti lai chon ji hiya kan lunglu chu lo ru chuakin an pathum chon kara an in hua an hlotlin awangin an hlim hle ani atu ka chuan lunglu an ruk nei tu pa chou chu ron langin athin rim hle chuti rualin ru ho chu thatiang security tai lo tu kara po lunglu an ruk thei awangin a chuang jok hle ani chou chu millionaire sum dong house tak mai le gangster ania mitam taknu na lak sak to in tun din hmuna hian a om thei pha ani alunglu an ruk awang chuan ngoi mai atum lo sin dot lia ana thok pakhat chuan buma tum awangin anung chungin a phum hmia mai ani chou po chuan poisa tam tak ruk tumin ruah man na lo siam me khialo ni a chu wangin ruk ru thiam tak mai amamo thu chu asoi safe cracker ho chuman khomin an man tlak don nge don lo ti chu en chin ma se tuma adu thu sam anga thiam le bon chu ala mulo ani tuna chuan con artist bon tak mai om ti chu seta a hun tam khoral lovin anau te chu alung hlu ru tu ruk ru te kha zong chhuak turina tikngal ani until ruk awanga shem lawin ti tur tuksak atum zok ani anauten lunglu dealer ho zong chu an thli thlai ta ngal veka reilo te hnuwa ji hiak le an tombuk chu an hmuchuak ta ani Chowan an group chu in rem siam puina na in athil ruk tur an puyani chuan 5% theu an chan tur thu chu offer
a thil phut chu an hnawl ani vai chuan an hmangai te chu an nun na azua lo tur thu chu a hrilh hmiah mai ani chowan yon hai thlak chu hmuh tirin ji hiak nen chon en ngai zong emaw ati ni ma se engmah soi davin a offer chu pomin pui atum ta ani chumi zuwa chowan dollar mak to doi za somnga black money chu Korea na long mangin an lak lu thin thu chu a hril Korea in ramdang atanga thil an lak lu na ber ani awangin thataka ven him ania an security system po Asia khomol puya chuan a thaber ani chowan room pakhata hruain food coupon chu a hmuh tir an pathum chuan coupon chu a hliah khu na na mangin black money nen chuan thak thleng turin an ti ani an team chuan no pomin an hna chu an tran ta ngala an ruk na zong a lian ber tur ani awangin plan po a chip chiar thai ang perin an siam ani midang an boilai chuan chowan jongbei chu kawin poisa tam tak chu apeta a ji hiak le go in chu en thli thlai turin ati chumi te pahnih chuan bum an lo tum takin ati ani chuti lai mekin police ho chuan lunglu rutu te chu an no la zong mek CCTV footage ji hiakan suitcase lunglu dora aken lu lai chu an hmuta a rang takin ji hiaka ina an kal ngal wata a room chunga chuan a thil plan le thlak tam tak lawin tar khat vek chuan hmuta ani ji hiakan langsar taka tar lang chu mak an ti hle ma se police ho chuan hmang tangka in ama le chau chu engtin emo in kum kaina an nei ti chu an theta ani an ruk mani khatlo ma chuan ji hiak le go in chu longchol hmuna kalin security guard ho ti boinan bom chu an kama device pakhat jongbeyan an security system a hack na konga pui thei tur an da tel bok an tombu ka an let nuwa ji hiak le go in chu anim bia cho phat chan atum thu le coupon delivery address chu a address a thakin poisa chu lak vek atum thu chu a hril ani jongbeyan anin biak na zong chu alo ngai thavek chu ni in cho chu a hril ta ngala chowan ji hiak chu en liam mai atum ani a chan chu poisa tam tak ro na konga pui thei tu ani wang chuan ani zan lama ji hiakan inha chu art gallery kota alo ngak mek inha in belo chuana kalsan deuh mak a chan chu a text le call a chan net mi lo wang chuan ani abiak du lo awangin apa baural to zirlai ani thu chu a hril ta ani tichon hun kal to chu ron langin kon artist bon tak mai ji hiak dan bo chiat na khowela hroi lut tu Mr. O chu aron lang avoi khat nan Mr. O chuan rukuruni chu bansan adu thule dik taka nun adu to thu chu asoi ma se chu mizan vek chuan a tho pui thin chuan anun na alak sakta ani apa nun na lak sak tu chu tu dang ni lawin chowani inha in ji hiak thu soi churing lawin akal san ta daya minute rei lo te nuwa chowan out ten kidnapin ji hiakan abum lo nan chuan an ti ani an ruk ni tur chu alo thleng ta mi zong chu longchol hmuna chuan in thuam dang lamin an lut ta a an ruam man na ang chuan an che chuak ngal chowan an bom kam chu ti puakin guard ho chu ati buaya chuti rualin jongbeyan athiam na mang chuan an security chu hek ve ngalin bom puak wanga chia ang chuan alan tirani security ho chuan siam thattum ve ngalin alo bera asiam thatnan minute somli anamo ani ji hiak le go in chuan an mission ti hlotlin nan hun an du tok an nei theita a room pakhata lutin ji hiakan safe chu a hong ta a atopa poisa tam tak ma a chuan an ding ta an hlim hle bok ani hun tam khoral lo chuan taka an lot ta ngala poisa lem nen chuan an thlak thleng ta dai ani police ho po an ron thleng ve ngal thil po kha an hriat chian hnu in longchol hmun chu an hol ngal wata ji hiak po chu poisa atlan bo pui ma in chekhen rei lo te adin pha ani hun rem changa mangin ji hiak chu an office a lut ru in poisa thon na tur address chu arwam man na angin a address a tha ka tum ma se jongbeyan an plan chu cho a hril vek awangin cho chuan ol sam takin adang thai ani ji hiak chu silaya tinin police in peturin anorta a ji hiakan a in pek lo tur thu chu a hril ma se in ha I thi a hmu hnu chuan anun na chan him nan hre tak chungin police ma a chuan a kalta a an man ma in tuya chuan zuang thla in ka hliam ani bok ani abom ken po chu puak ngalin police ho chuan a thi ngei an ring ani go in an thil thlendan a hriat nu chuan ati chi ai hle ma se jongbei chu a hlim hle thung a chan pol chu anin sem thai don awangin jongbei le go in chu in hnial boyin jongbeyan go in chu avit tapop mai thiturin akal san ta dai ani atopa tak chu chowa bula aron thleng ma se an han hun hnu chuan a thong kher mai poisa lem hian alo khat vek ani ji hiak atang phone call adong hal ji hiak chu alo la dam tha hle ani a thil plan zong chu ron puang zarin atir atang Mr. O atha awangin cho ti chiat vek chu arwa man na ani thu chu a hril ani ama sabera artifact aruk alem athaka khan microphone a phum ru a chairman jo chu regular customer ani ti a hriat awangin
awan nei na chu kal tluang zelin chairman Joan artifact chu lilam na hmuna alei ta ani tichuan Joan safe hong thiam taka zong ti chu a hreta a Joan a hmel hriat thainan alung hluruk chu atum ta ani chairman Joan ji hiak chu a zui char emoti in ji hiakan an chui chhuwa thainan athil plan vek hi alo nia jong bei po chu an lam tang tho ni in Jo alama tang der tura ti ani SWAT team longchol hmuna ji hiak man tum ho po kha an lam tang vek ni in an ka na silai mu po kha alemani anuwa go in po chu athi der na hmuna anwa chan chuak bok ani atopa Joan poisa ru ka tum chu hlo chamin ji hiakan police chu akola man turin athita ani an tombuk chu police ho chuan lu chil ngalin Jo anau tenen chuan anin beita ngala mi zong anin sol boy lai chuan jong beyan yon ha chu chan chuakin mun him lama a hruai ta ngalani Joan boina thleng zong chu lo mu in atlan chita dai ani darkar rei lo te hnuwa mi sol ho chu an man ta veka tuma omlo lai chuan ji hiak anau ten poisa lem chu an ron lata dai ani ma se chu poisa lem chu poisa tak zok an ruk tum kha alo ni renga longchol hmun atang poisa an lot lai khan ji hiak an hun rei takal ta a poisa lem printer a siam mang khan an print vek hi alo ni a poisa chu printer an da lu khan alem angin aron chuak ta thina ma se alcohol a chia ani vai chuan aron pa ngai le vek thei ani chu Joan a hriat lo awangin poisa tak chu alem mai emoti in abula omreng po chu a hrelo ani atopa ji hiakan Joaka churon supopin policein an manta ani an tombuka chon poisa lem chu alcohol manga phu in poisa taka aron chang ta vek ani thil thleng zong zo nu chuan ji hiak chu tharei lo te chunga bo zui ta ngala ti chuan ni khat chu yon ha in poisa tam tak ji hiak an hen atangin adong Dubai hmuna art gallery siam na apek tur thu a in tiam to awang chuan aron thon ani yon ha in poisa chu athil tumti puitlin nan chuan a mangta a Dubai azin na chuan museum a thi chu an kidnap laia ati bo kha ani ti a hre ani rin lo takin ji hiak chu a hnung lama tang aron lang thuta an pahnia in tong le in ta hiana to pani he video hi hmunam in lo ti ani chuan mi lo like sak le vek ula next video kanin hmu le vek don nia